Amy nen hmaichhanah tih thlirtu zawng zawng te chibai kan buk leh a cheu. Tun tumah hian Gospel Singer Mizo hmeichhia kan neih zinga Pathianina a ropui nana a hman tak tak thin te zinga mi bawk kha inhmaah kan rawn chhawp chhuah leh dawn a. Amah hi nula a la ni a, a zai te a ti tak tih a lar pawl tak a ni bawk a, a chungah kan lawm em em a, a zaiin mi tam tak damna te, thlarau damna te a lo chawm tawh thin a ni tih chu sawi ngai lovin a damna chang tawh te pawh khan in hria ang. Tun hunah hian amah hi chutiang mai ni lovin ka nau duh tak a ni leh nghe nghe a, chhuang takin in hmaah Lalremsiami nu nui I kan rawn kawm dawn a ni. Nu nu chibai le. Tunah hian eng nge i tih kha? Tunah hianin MZU MZU ah khuanin English department ah PhD ka ti ve mek a. Mahse hei pandemic te avang hian ti ngei lama ka awm lo ta. I progress nei hlei thei lo khawp mai a mahse Pathian zarah kan zo ve vat turah chuan ka ngai. English. Oh, English. English. Ka lo lawm thin a hei tunlai hian hei hmanlai te kha chuan hmuhsitna ni lovin Mizo zaithiam te hi inti teh ang. A bik takin gospel lamah phei chuanin hei lehkha hi zir sang se hi ka lo ti ve thei lutuk a ni hei khilai mah te pawh han awm tur hian amaherawhchu tunlaia zaithiam te hi hei lehkha zirna lamah pawh awm tak tak te entawn tlak tak tak te in ni a a lawmawm ka ti a. A nih leh hetianga i inzai chhoh dan hi i Sunday school ah te i zai chho nge engtin nge zai lama i luh daih dan hi i nu leh i pa hi ka hre chiang a chuvang chuan engvanga zaia hetianga Pathian rawngbawl a kal hi nge i nih min han hrilh ta che. Nachin khan ka sawi thei nghel a min lo hrethiam la lawmthu kan hrilh leh hnuhnawh cheng a hei hun that deuh min pe a keini karah Zaithiam tam tak te ih naupang zawk te pawh an ti teh ang. Tam tak an awm laiin hun tha min pe a, Pathianin ka nunna thil tam tak ih malsawmna chhiar sen lo min vurna share na hun aniang chu chung ang hun remchang te min siam sak a, ka lawm lutuk tih kha kan sawi leh hnuhnawh a. Chuanin zai lamah hi chuanin ka huai ve a, ka naupan lai hian ka zai ka zai hma lutuk a maw en lo chuti hei zai ve tawp kha chuan ka zai hma lutuk a i Mary Mount kan kal lai te pawh khan certificate te pawh hi ka hawn ve nawlh nawlh thin a nih chu competition ah te khan ka tel ve nawlh zel a mahse hla thiam bik kha nei one day at a time kha ka theme song a nia so hei competition a ka tel zawng zawng ah khan khala kha ka sa thin a chuanin hetia Chuan junior ah te hei intermediate department ka ni chang te nin ka hria khan Sunday school te kan zai chho ta chuanin college ah te tikhan high school te khan ka zai chho zel a tikhan zai chu ka zai hma ve ang reng a mahse mipui hma tak tak anga han zai kha ka refer thiam chiah loh amaherawh chu rawngbawlna angin kei chu bul ka chen a i rawngbawlna a hetia mipui hma anga ka zai chhuah tak tak hi chu 2007 Khami hma bawk a hei bial zai pawl te hei eng neuh neuh chuan ka zai tawh tho mahse hetia va feh chhuak ang chi ang kha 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 keimah ah chuanin ih ka bul tanna angah ka ngai ta hei The Kneeling Ministry upa Singui Thanhluanga te te rawngbawlna atang hianin hetianga rawngbawlna a ka zai chhuah hi chu a ni a 2007 kha ni tawhin ka hria a rei ve tawh ang reng ka la naupang first year BA vel ka ni tawhin ka hria tah khan tah khan maw. Tichuan i chho zel a chu Synod Choir ah te khan kan lo hmu che a. Oh, eh, soi no tiang tiang hi hei rong rong kei chu thil dang ah chuan soi soi enge chanchin tha te chanchin ropui vak te soi tur hi ka nei lo mahse i rawngbawlna chanchin hi ani mai a le i chu chu ka tan chuan hei chu ai chanchin tha chu ka tan chuan a awm lo bawk a. Synod tian khan solo te khan ka lo kal ve ta ti mai ang hei khan rawngbawlna khan a tul tul ah khan ka zai ve lawp lawp a ih mahse thil tam tak hi khami rawngbawlna khan ka nunah hianin kei chu chhinchhiah tur min pe hnem em em a The Kneeling Ministry kha keimah ah chuan Pathianin min hruai chhuahna a ni a anmahni zingah khan hei hmeichhe awm chhun kha ka nia ka la naupang em em zui leh nghal a an zingah khan hei a chang chuanin Ih enge hi inti inti pachan ngai ti mai ang, thil put lawp lawp ngai ang chi ang te pawh khan tikhan kan ti ve lawp lawp a, tikhan Synod Zaipawl ah khan 2014 atanga 18 kha ka tel chho a, Synod Zaipawl te phei chu hei ka dream pha lo hrim hrim a, ih kan sawi duah duhna chhan chu ih Venghnuai bial zai pawlah khanin 2000 leh kum sawi hi chuan kan upat hmel tawp mahse kan la upa lutuk bik lo a, kan Kan eng lo hma tin tinge niang kan kan in hman hma vang te pawh niang a ka lut hma ang reng a 2006 ah khan bial zaipawl ah khan ka awm a mahse ka awm rei lo a hmun dangah zirna avang te kan thang an kal a bial zaipawl kha a hnuah khan heta Aizawl ah te ka rawn awm leh hnu leh tianga enge ih tia ih lehkha te kan zir zawh deuh tawh hnu te MA te ka zawh hnuah khanin ih ka lut leh anih chu 2014 eh 13 ah khan ka lut leh a bial zaipawl ah khan chuanin tikhan Synod zaipawl ah khan ka tel chho ta a Synod zaipawl te kha chu hei ka dream pawh ka dream phak loh amaherawh chu Pathian hi a tha ka ti em em na chhan chu kei chu zai hi nuam ka tia hetiam em em hi chu ka inti ka inti lem lo a amaherawh chu zaipawl rawngbawlna phei hi chu ka ngaihhlut em em leh Kohhran leh KGP ah pawh ka inhman chakna chhan ber chu zaipawl kha a ni thin ta kha vanga hei naupang te ka nih lai pawha zaipawl kha tel ve ka nih ta a nih chu maw pawl sawm ka nih hian ka tel tawh Kohhran zaipawl ah chuan hei a sirah hian ka lo thu ve mai thin a khatiang kha ka nia chuvang chuan hei Synod zaipawl te kha chu hei keimah tan chuan a sang lutuk a va dream phak ngaihna pawh a awm lo a mahse Pathian hianin a tha ber hi min lo dah sak thin tih hi keimah nunah hian a chiang ka ti a keimah ah chuan keimah phak tawk ah leh tiang ah khan ih tah chuan Synod zaipawl ah Tikhan rung kan han bawl ta a, a thawh hlawk lo ber leh a kei phei chu buaina neuh neuh hi ka ngah thei tawp a, han dam lo tih vel te mahse chuti chung chung pawh chuan hei hriselna han that loh deuh chang te ih han chak loh deuh chang pawh kha khati chung chung pawh kha min lo iai chuang lo kei hrisel tam tak ai pawh khan Pathian khan min lo min lo thlang zawk a nih chu ti mai ang chuan chak lo hei taksa leh har bawrhsawmna te tam tak ka tawk thin a ka thian te pawh ka ti buai thei lutuk a sin zai pawl ah pawh khan mahse chung zawng zawng nen lam chuanin kha rawngbawlna kha enge min enge tha takin min zawh tir a ti teh ang 2018 thleng khan ka tel ve ni chu term hnih ka tel chho ve ni chu. I ka rilru a lo lang chu inpekna maw nangmahna i duhna Pathian fak leh chawimawi i lo duh ve na chu i pawl sawm lekah te pawh tikhan in lo awm ve ringawt ta khatiang ang thinlung I Pathianah Pathian fak duhna i neih kha Pathianin a chawimawi che niin ka hmu a. Chuan Mizoram ina nangmah hetianga gospel singer anga kan han hriatna tak che hi chu ka rinchhan Lalpa tih kha i larna a ni a tiraw. Khami kha chu a special ngawih ngawih ta hei mi tam tak te pawn an sa a ni. Chuan a nih leh hemi hla bikah khan Parema nen pawh khanin i kan hre vek anga Parema kha i mi hla tha tak tak min phuah sak a, ih a boral hma hi Mizoram tan phei chuan channa ka ti kei pawn ka ui em em a, ih nang pawn i thinlungah i hre reng ang tih ka hria a, ani kha halaia Parema nena in intawn dan ih a album pahnihna ah pawh khan ih a album cover kha i sa niin ka hria a, khang te kha Parema nena in intawn a, khatiang anga a thlanna chhan che kha enge ni a i hriat? Ni e, Parema hi chu ka tan chuan Pathian malsawmna ka dawn te zing ami hlu em em a ni ta. Amaherawh chu hei hemi Parema na kan nena kan in leichinna hi han sawi ve hrim hrim kha kan duh a, min zawt tho bawk a. Hetia zai zai zaia kan in leichin ti mai ang zaia kan in rawngbawlna kan neih ho piah lamah hianin ka pu te deuh atang daih tawhin ti mai ang hei chhungkua chhungkaw in hei Chhung engtinge chhungkaw inthian tha tak ang chi kha lei enge leina hnai tak ang kha an ni ta. Hei Parema te pawh hei kan engtinge niang kan naupan lai atangin ti mai ang hei keini phei chuan pamama pamama kan ti ta. Pamama kha a ni reng tawh a nih chu ti mai ang chuanin ih chu The Kneeling Ministry a min rawn sawm ve pawh min rawn sawm ve min rawn sawm ve tu kha Parema hi ni ta ni. Khang lai khan Pathianin i enge amah kha amah kal tlanga hla te a pek tan chho kha ni ta chuan kei lah hei college ah te hei lo zai ve huaisen taka lo zai ve thin kha ka lo ni bawk nen khan hei recording eng eng emaw te pawh kha ka lo ka lo ti ve tawh a nih chu maw chuanin ka zai ve thin a ni tih kha a hria a min rawn ko phei a ni tum khat chu chuanin Englo hei mate englo enge kha chhingchhip ah ania chhingchhip ah chutiang khatiang chu nia i lo kal thei angem hi min rawn tia chuanin aw ka ti ve mai a hei thu awih tak khan leh kan speaker kha chu keim pah ngei pawhin ka lo ngaihsan em em upa ngura kha a lo ni bawk sia chu an an team a tel tur ang phei chuan ka in dah pha lo hrim hrim hei ka beisei pha lo hrim hrim a mahse anmahni khan khatiang a rawn tih khanin hei han tawiawm ve angah khan ka in ngai i hrethiam em keimah pawh khan chuanin in tawi tawiawm ve anga ka in ngaihna kha ka in ngaih chhung kha a rei tawp ministry ka mahse hei khatiang ang kha ni ta. Chuanin Parema chu tikhan Pathianin hla te kha a pe chho ta zel ta, chuanin kan inzui ta zel ta, khangah khanin Pathianin a hla a pek te pawh kha hei a hre hmasa tu ang kha ka ni thin ta le, chu sawi leh sawi hnu kan inchen pawlh hei ka tan chuan chhung ka chhung chhungte pahnih ka nei ka nei ka ti thin a nih chu le Parema chu min hei musically phei chuan ka pa ania music ah phei chuanin hei hetlama ka chhungte hi chu han ti teh ang hei englo tawngtaia min support thin tu te a ni ta ka nu leh ka pa te hi hei tianga mahse music ah te chutianga hei han tui em em leh khatiang ang kha an ni lo zai chu nuam an ti ve lutuk a amaherawhchu ih khalamah khanin min buaipui nasa hei. Keimah ah khanin i min nawr tu pawh ni bawk ta parema kha chu min push nasa a tikhan kawng kawng engkimah ka nung chang te leh tiang rawngbawlna kawngah pawh min ta thiam tu ania parema kha chuan tikhan ministry pawh ka ministry kalkawng pawh kha parema a ni ta chuan ka rinchhan lalpa tih kha chu kha kan hre vek ang a cancer an tawk a cancer tih hi cancer a cancer a ni tih mi kha I home mission ah sawnin i MA ka zawh hian zirtirtu angin ka thawk thin a maw. Kan camp lai hianin zing karah hian min rawn phone a, mate hei ka cancer ve hlauh mai a a tia. Kei ka chelh ka la naupang ve bawk nen mittui nen ka ni nghal a ka tap nasa lutuk a. Zing kar ah khanin kan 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 hotute kha ka dil a. Khawngaih takin ih hei ka ka pa chutiang khatiang chuan a ni a an ti a, hei kan relationship kha nitin ka thawhpui te an lo nih bawk nen khan parem nen kan kan relationship pawh kha an hre ve vek a ni chu. Chuanin tikhan ka va tlan phei kha a ni ta. Ih ka rinchhan Lalpa hi chu Pathianin a pek dan hi maw a chiang lutuk a, hei hla te chu A chang chuanin hei hla te pawh ani pawn a dawng thin ta, a thluk nena a dawn loh te pawh a awm ta a ni. A thu chauh te chuan hei a kar awl deuh deuh ten a dawng a, a chang khatna te te a han siam rem te te, pakhat mah hi siam rem tur pawh a awm lo a, a thluk nen khatiang khan a dawng nghal thlap a nih chu. Chuanin a thlang a sa tura tinge kha phei kha chu hei ka enge ka hrethiam bik lo keimah pawn maw Pathianin Pathianin min pe a niang chuanin Parema kan sawi ta duai a Parema Parema chu keimah tan chuanin hei dik tak chuanin a tel loh hi chuan ka vai ruai mai a ni keimah pawh hi maw vawi ni thleng hian zai leh hei mite pawn ih video te chutiang khatiang te chu te hi an han tia mahse ih a tel loh hi chuan ka awm thiam lo lutuk a record ka ka hriat ka ka la hriat reng chu a Parema chu midang pawh midangah pawh a ni tho a, recording te han dil a, min hruai a, min kalpui thlap a, kei phei hi chu buaipui hi ka ngai nasa zual bik emaw ni tih tur hian ka music video shooting zawng zawng ah te tikhan min telpui vek a, a chang leh hei dul hrenna thleng hian maw min buaipui a kei lo te lutuk lo zawng zawng nen hianin tiang khawpa min buaipui tu chu a ni ta, chuvang chuanin ih Thlarau lama ka pa a nih rual hian mihringah pawh hian ka tan chuan chahna nasa tak a ni a, hei vawiin thleng hian ka thinlung zawng zawng hian ka ngai hei good times leh bad times te kan lo tawk ta hei kawng engkimah hei engtin nge niang chu ka tana a hlawt zia in hriat hriat thiamna tur chu keimah pa ngei ngei pawh hian chumi khami chu I pa mama dam lai khanin kan lo ti lo ni, ani thu kha i awi zawk a, min tih chang te awm a, a chang leh amah ngei pawh khanin pasal pawh nei la i man hi pa nen chu a chan vein kan insem ang a, hei khatiang ang kha ani ta ni chu aw hei father father figure dik tak kha ni ve maw. Mahse Pathian ka van nei e Pathian mal tun tun hnuah ka ngaihtuah a ka nunah hianin Pathian hianin a tha ber hi min lo pe thin a ni ka tia mihring a rawn dah te pawh hi a tha ber eh parema te pawh ka tan chuan khatiang ang tluk mihring kha khawvelah hian ka tawn leh tawh ka ring lo a ih a tha ber hi min lo pe a hei chu ka spiritual eng nge guide tur atan pawh leh tianga music a min lo guide tur atan pawh khatiang kha a ni ta midang pawh hi ni ve ti mai ang khatiang guide tu khan ta hei eng nge awm ta sela engtin nge niang ih malsawmna tam tak hi keimah ang tho hian an dawng ve tho ka ring dawng pawh tam tak an awm ta amah avangin maw chung zinga mi chung zinga mi ka ni ve chu leh keimah hi hei an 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 sawi thin chu parema chu mi hi a dah sial thiam lutuk a ih ka tan hei a special bik lutuk an inti thei zel a an tih ang khan hei amah hian kan indah sial vek a ni chu keipawh ka indah sial ve tawp ang kha a ni ta maw. Chung ang vel te chu nia ka rinchhan Lalpa te an an englo a i album kha hei tahan ka tar a album pali a siam hman ta album kha a tir atang khan phuloh hmangaihna atang khan ka tel ve zel a chuanin a tawp pahnih ka vui lo Lalpa leh ka rinchhan Lalpa kha album hming putu kha. Khami kha ka sa ta maw testimony hla ve ve kha a ni ta. Pathian hmaah pawh hian kan kunpui nasa ve khawp mai ti mai ang. Chu chu nia a ropui em a, a album cover han sa thei a maw khatiang ina an thlang che kha chutah chuan ka rilru lo lang chu i nu leh i pa in an ring em em che khatiang anga Vawiin ni i thlen theihna tur hian rawngbawl chu i nuam tih tak ti thei a, siamtu i nu leh pa maw malsawmna i dawn nasat zia kha i ka rilru a lo lang a, i a lawmawm ka tia, an ni zai mi ni miah lo mahse hrethiam Engmah hi an sawi sel ngai, hei an sawi ngai lo ta chhuah ngai te thil leh pakhat chauh chu maw Parema chungchangah chuan Ka nu leh ka pa te hriat loh pawh hian hei hostel kawmna te khan min hruai chhuak thin hei. Chutiang khawp chu kan ni ve ta ni chu. Hei en lo hei ka safe keimah hi hei min ring tawk ve bawk chu chu hran ni ta. Ka nu leh ka pa hi tianga rawngbawlna ah hi chuanin rawngbawlna a nih tawh hrim hrim chuan hei ka nu hi bawrhsawm ve tak thin a ni ta. Fanu upa ber fa unau pahnih kan nia upa zawk ka ni ta. Ia puitling ti mai ang hei chhungkua ah chuan Enge khatiang zawk kha ka ni ta mahse inchhungah hian ka pawimawh ve lutuk a nih chu. Mahse ka nu hi rawngbawlna thil a nih tawh chuanin ih engmah a sawisel ngai lo hian tinan damlo pawn mu reng pawh ni se chau ngawih ngawih pawh ni se kal rawh min ti chi hi ni ta maw. Chuvang chuanin heng ang te ka tiang te ka neih vang a niang chu Pathian hei ka kawng hi enge Pathian khawngaihna ka dawn nasat hi hei ka dawn nasat phah lehzualin ka hria malsawmna hei nu leh pa atang te chu family pahnih support kha ka nei tha lutuk a maw. Vannei tak zet supporter tha tak phenah khan i malsawmna i dawng a, chuta ta chutah chuan midangin malsawmna kan lo dawng ve leh kha Pathian remruat dan hi a ropui a nia. A nih leh maw tunlaiah hian hei kan thalai te thalai i lo ni ta i Hei i hmuh dan enge i duh khawp lohna tin enge anmahni a i chah duh ve hrim hrim enge maw han sawi lawk teh. A enge maw corner berah pawh entir nan tunlaiin hei social media te kan khawih nasa a tin pandemic te ania i nunphung a pangai lo ta a ni. Helaiah hian engtin nge thalai te i nangmah chu i humble tih a hriat reng a kei ve teh meuh i ti ta amaherawhchu nang ve teh Mai khan thalai te i eng emaw i eng nge tunlaia thahnem ngaihna ah han fuih ve lawk teh. Helai chungchangah social media ah an tawng zuah zuah ringawt tih te tunlai a tam lutuk ta a ni. I Khati zawnga hei advice leh thil thil sawi tur kha chuan hei mithiam zawk te leh khi ai thiam fe zawk tam tak an awm ta tin mahni pawh engmah ni lo laia khatianga mi advice pe thei pawh niin ka hre lo amaherawh chu hei ka rilruah han ka vei ve thin chu Principle hi ka ve hei chu chu mi entir nan mihring chu keimah keimah nunah kan kan la lut anga a chhan chu mahni nunah han a chiang berin ka hria a i foundation neih that hi a pawimawh ve in ka hria a hei tisa ah a ni pawh thlarau ah a ni emaw chutah chuanin kan foundation hi a dik chuanin Aw, hring nunah chuan a thlum a al te kan lo ei a, tiraw a kha te, a thak te, chung zawng zawng chu, aw a thur te, chung ang zawng zawng chu kan kan nunin a experience a. Chu angah chuanin chu foundation thlarauah pawh miin Pathian eh eng nge thihna engtin nge ang Pathiana foundation nghet tak a neih tawh chuanin chu chuanin eng ang trying times kan tih ang khan hun harsa eng angah pawh khanin chu chuan amah chak loh chang leh lo nei mah se tah khan a tanpui thin ka ti. Tin, ih nun nun engtin nge niang nun nun phone lo hei aw nun nghet kha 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 khami khan a chelh ve tlat na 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 chuan han thle ve deuh mah se a dinna kha a ngheh a char tu kha a ngheh tlat chuan hetah han firm takin a awm leh thei thinin ka hria chu chu a pawimawh vein ka hria chuan ih hei ih hna lamah hian zirtirtu ka ka ni thin a ka ni thin a tah chuan ka ni chiah tawh lo vangin ka ni ka ti ngam lo a ih naupang leh tih vel ka hrilh ka naupang leh ka hei ka naupang te ka hrilh ve thin chu ih mihringah hianin hei lungawina kan tih hi a pawimawhin ka hria hei satisfaction hi a pawimawhin ka hria chu chu engtin nge a chhan chu nunah hianin hei mahni dinhmunah te kan lungawi thei loh chuanin mihring hi a hlim tak tak thei lo ta a ni hlimna hi eng atang nge kan teh kan tih chuan lungawina niin ka hria kei chu ih mi tu emaw a lungawi tlat chuan Eng dinhmunah pawh a lungawi tlat chuanin chutah chuan a hlim mai ta. Chu chu mahse chu lungawina chu Isua nen lo chuan a har khawp mai. Mihringah chuan tawrh kan han thei loh ta. Chuvang chuan chu lungawina. Pathian a lungawina hi a pawimawh in ka hria chu chu ih khawvelah khawvel thei chinah khanin in lo kal hma lawk khanin ih englo te thil an page kha ka lo en a ih naupang a sawi chi em ka hre lo mahse a pawi em em lo tura ka ngai a anmahni pawn page an rawn ti chhuak tho ta zo inspiration hi i hriang a tan ni hi ka ngaisang em em a an page ah pakhat te kha naupang te pakhat a nu leh pa tih vel an kalsan leh tih vel ang te kha hei mihringah hi chuanin hei fair lo hei life fair lo tihna tur te Pathian remruat han hriat thiam loh tur thil te thil tam tak hi ih khuanu dua duan thil ah hian a awm ve thinin ka hria a mahse chutah tho pawh chuan mihringin hei lungawina ih a pawi hei a pawimawhna lai ka rawn sawi ka rawn stress na anih chu ka rilruah khan a rawn awm rawn chinah khan maw chuanin leh eh Tunlaia ka thinlung a ih ka rilru leh ngaihtuah hei min Pathian thu awm thin leh Pathiana min ti chak thin tu pakhat ah chu chu eng nge Pathian thatna in hmuh hi in ring lo ila chuan ka chau tawh tur a nia. Vengtu ten khawvar an thlir ai nasa in ka nunna hian ih nangmah leh i ram a thlir thin tih RTC in a phuah kha min nung ram te kha ka hla duh em em a ni ta. Khatah khanin Sam ziaktu pawn a rawn ziak a, Pathian ram beiseitu chuanin ih Chu lungawina chu chu Pathian ram beiseitute nunah chuan a awm thin a ni. Nangmah pawhin ni ve thin tho kei kei hi ka ni nasa lutuk a, ih hei chauh nei tur hi ka ngah thei tawp ta ti mai ang. Ih thil tam takah hian han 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 chauh ve rawi rawi han ṭah ve rawi rawi te pawh kha khatiang te kha ka ngah ve thin a. Mahse Lalpa ṭhatna ka lo hmuh tawh thin te hi te hian atan chuan min ti chak a tin tih Pathian ram a beiseina hian hei keimah hian chu beiseina nung chuanin engtin nge nia eh beiseina thar te pawh min siam sak ve leh thin a khatiang ang khan ih lungawina chu ka sawi ka stress tum piah lam lutuk ah ka rawn sawi dawn ni chu keimah a hei tunlaia hei min ti chak tu min drive tu maw kan khawvel tunlai khawvel ah phei chuan a pawimawh in ka hria hope kha aw khalai ah takhan hei Pathian remruat Pathian hmangaihna kan chunga thil thleng zawng zawng ah lungngaihna te khatiang ang tawrhna te harsatna te ah khan ih Pathian remruatna leh min hmangaihna hmuh fiah maw amah avang leh amah atan leh amah atangin engkim a siam tih kha a lang chiang a lawmawm. Ka rin ai daihin i lo puitling mai a. A nih leh maw, tunlaia i Bible chang duh ber enge enge a chhan? Ka ngah ve lutuk a ti mai ang Bible chang han tih hi chu. A chhan chu kan nun mil hian kan hun tawn mil hian kan hun tawn mil te kan nun mil te hianin ania mahse Bible chang kan nuna engtik lai pawh applicable chu Pathian min hriat chian zia tukin zingah pawh chhuin khawmna amah engkimah min hriai tih kha kan sa a, Psalm number 130 pakuana Pathianin min hriat chian zia kha Pathian hnena ta tlanbona awm loh zia te kei chu tlanbo thin ka nia tlanbo fo thin tlanbona pawh zawng thin ka nia mahse Pathian hi chu khawiah pawh hian a lo awm a chutah chuanin i sual hmun thim ber a ka awm pawn Lalpa chuan min lo la nghak duh cheu a nih chu khatiang ang khanin hlimna ka chan te hei thil zawng zawngah hian hei Pathian hian min lo surround thin te hei min lo hual vel thin a chuvang chuan kha Bible chang khan ka nunah hianin thu sawi nasa thei lutuk a hei thim a ka awm pawn Lalpa chu ka tan eng a ni tih te kha a chiang zualin ka hria Pathianin min hriat chianna ih enge thu ah khan maw chuvang chuan ih Ka duh tunlai bik ah nilo ka duh reng thin Bible chang Psalm number 139 a nih chu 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 ka rawn sawi. Ropui hle mai. I hla duh ber tunlai i hla duh ber chu nakinah a tawpah min sak sak anga chuan a nih leh engtin nge nangmah hi i tianga gospel singer tih a i han kal a tih vel leh enge nangman hla phuah te i tum em maw Pathianin i enge khatah khan i gift Ni a i hriat leh engtin nge kal zel i tum hmachhawp te i lo nei em? A hmasa berin maw hei gospel singer hei singer han tia hei zai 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 thiam ang pawh hian ka in ngai em em ngai lo hei keimah keimah hrim hrimah chuan miten ka nuna min sawi se ka duh dan ber thin chu hei rawngbawltu tih hian min sawi se ka duh ve thin ni chu mahse kha nun kha ka nun hian a da engtin nge niang A attain zo em erawh chu ka hre miah lo a, amaherawh chu miten min hria se ka duh ve thin dan a, ka duhthusam a ni ta. Zaithiam pawh hi ka in ti lo thei hemi kawngah phei chuan hmasawnna tur pawh tam tak leh hei ah hetia keimah chuan tia rawngbawlna te kan lo zai ta hi ka lo duh tawk ve em em thin a, mahse Pathianin rem a tih chuanin. Hei tunah chuan excuse me tunah chuan harsa hei thil rawngbâwl dan te lo harsa mahse Pathian hianin rawngbâwlna remchang hi min siam chak thin ta. Hei youtube channel te pawh hi ka siam ve dawn mawni le aw tite ka ngaihtuah mahse tui nge lo subscribe ve ang aw te ka ti leh hnuhnawh a, thiante leh min duhsak tu te hi chuan in siam ve rawh te hi an han ti a, a zahthlak ve deuh te hi ka tia hei ti mai ang a chhan chu ih eng nge han mite tana han chhen fak awm em em hei va pek chhuah tur neiin ka inhre lo ve a nih chu mahse a chang hi chuan Pathian hian a hla te hi chu ka dil ve a pa rem tih chuan hla phuah hla te pawhin min pe ve teh mahse e thu thu te hi hei i sia i hrethiam thil sawi te ka thiam lo tawp ta han thiam ania aw a ngaihnawm lutuk chuvang chuanin Pathian in thu la tih chuanin amaherawhchu ka duh ber chu rawngbawlna a ni hei mahni hei eng engtin nge niang thil dang zawng zawng aiin ih keimah a leh leh ka duhthusam a nih chu rawngbawlna a la nin chu ve leh Isua pawh khan a ngaih pawimawh em kha tiraw a thuchah hnuhnung ber Mathaia bung 23 riatah khan chanchin tha hril mawhphurhna hlen chhuah a lawmawm e nu nu a nih leh maw tihian kan lo hmu thin che a ni i zai te pawh mi tam tak zai kan hmu a tunlai phei chuan ih thalai te in fak awm ka ti lutuk a ni hei Pathian thu lamah te pawh in hre lutuk ta a ni hei hi tuna nangmah kan lo hriat ve na che chu i zai hi i ti tak zet a Maw? Ih kan hmuh dan nangmah i insit mai thei mahse keimahni a thu i sawi dan chu ih i zai hi i ti tak zet a, i zai mai mai lo a, i zai hian midangte chawm se tiin i duh a ni. Tiraw, khalaiah khan engtin nge i inbuatsaih a hetianga i rawn zai chhuah theih thin? Chhan dan tur, chhan dan tur ka thiam lo hle mai. Hei Zai zaithiam hi hei tunlai ah mi hi an hei chhang thar zawk te han ti ve khang lang ila hei no an zaithiam a ni hei an zai te mawi ka ti em em thin a an zai te ngaihthlak a nuam ih keini ve hei ka zai ve tawp mai ni mai keimah chu maw ka thi mahse ka thinlung zawng zawng hianin ka zai ve thin in ka hria hei chuanin mahse ka inhlan ve thin na chu Lalpa mi pakhat tal tan pawh malsawm rawh aw, a nih loh pawn keimah tan he hla hi malsawm rawh aw hei ih eng nge mipui entirna biakin ah te zai ten kan lo chhuak a hei KGB program ah te tiang ti hrang hrang ah pawh hianin dik tak chuanin hei a zam awm ve thin a ni ta a ni a crowd te amaherawhchu chu kei chu biakin a zai hi nuam ka ti ber a hmun dang zawng zawng ah hian biakin a ka zai chuan thil dang engmah ngaihtuah loin ka zai tawp thin hei ih Mawi a mawi nge mawi lo pawh kha ka ngaihtuah chuang lo aw hei tan zai aw hei zai laia pheikhawk phelh bawrh bawrh chunga ka zai te pawh awm hei chutiang khawp chuanin keimah chuan hei appearance emaw khatiang kha hei a lo lang tawh lo ve deuh thin ti mai ang maw pheikhawk phei chu kan biang biakin ah mahni veng te chu zah tha ve deuh thin a ka zai kha ka tap nasa lutuk mahse live khan ka zai hlo a hei min lo min lo sak pui ni chu maw hei khatiang ang te kha hei Ka chah belh vang hrim hrim te hi ni ngem le tih te hi ka ngaihtuah mahse thil dangah hi chuan lul ve tak mai hi ka nia ka mittui hi tla khat ve tawp a mahse hei Pathian lam thil ah chuan hei kan nawi ve tawp a ni chuan hei ka chah te hi chhuak hma tawp mahse khang nun te pawh kha lo nei reng thei miah lo a hei hnuk ulh chun te chu a hlutna hi tian ka hre ta chho tawlh tawlh in ka hria hnuk ulh zawih zawih leh thinlung keh tak tak a Pathian fakna kha keimah ngei pawh hian hei eng nge Ka nei reng bik chuang lo nih chu. Chuvang chuanin a van nei thlak ka ti a, tin mite hian Pathian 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 vang a ni hi eng dang ka inbuatsaih dan han tia. Tih tak zetin i inbuatsaih thin tiraw? Hei sawi chi mahni Pathian lo ropui zawk sela i tia rawngbawlna tur ang ah hi chuanin hei kei chuan chanchin zai kha ka theih ang tawk a ni mai ta. Mahse tianga ka chhuah dawn vel hi chuanin i keimah hi ka inserh ve thin. Ka inserh entirnan chawhngei ten Chulai tak chu i thuruk chu. Aw hei mahse chhuan tur a ni lo a chan chu keini ai tin nasa khan tam lutuk a chuan chhuan tur ka ngai lo mahse Pathian hian thil te ber pawh hi a lo malsawm tho a ni tih a lan thin a niin ka hria a. Khang ang te kha hei chawhngei a han han bethel ve te leh khatiang ang te kha Pathian in mal a lo sawm thin chu a ni tih chu ka hria a mahse hei ka chhuang lo tawp hei a ropui ka ti pawh ka ti chuang lo keimah pawn maw mahse ka inbuatsaihna min zawh takah chuan leh Pathian hnena ka hlan ve ber a ni mai chu chu Lalpa ka tan tal malsawm rawh mi pakhat tal tan pawh malsawm rawh hei Thil tam ka ka dil lo che heng zawng zawng hi eng nge ngaithlatu te zawng zawng ah hna thawk rawh tih kha ka dil ngam lo che mahse Lalpa keimah emaw i mi pakhat tal tan malsawm rawh tih kha hei Pathian inah ka dil ve thin chu chu maw chu chu ka inbuatsaihna ve. ni thin in ka hria. Ani chu i hei a hriat reng a maw zai zai ti tak zet a khami i lo inpekna Pathian tana a ho i ti maithei ni mahse Pathian chuan thinlung kha a en zawk kan ti kha ka i hre chiang a nang pawn kha vang khan thinlunga hmangaih taka Pathian tana i lo pen chhuahna kha malsawmna i kan chang a i nang pawn i chang zel a, a lawmawm ka ti hle mai a, i i kal zelna turah pawh ka duhsak tak meuh meuh che a, nasa zawkin hla tha lutuk te maw i rawn sa chhuak zel ta chuan i a en lo nan enge thusawi duh hrim hrim enge sawi i ngaih pawimawh ve hrim hrim sawi duh i neih ka ti anga chuan i chumi zawhah chuan tunlaia i hla duh ber nangmah a i enge hei I sawi ang deuhin keimahni tawn zelin hei nung bik a awm hi kan mamawh bik ang zel te khan Pathianin kan nunah thu lo sawi ta a, hla hmang te, a thu hmang te, mi thusawi hmang te khatiang khan i tunlaia i hla duh ber i min sak sak ang a, kan vannei nia nu nui hian live in min sak sak dawn a, tichuan i chu chu a closing ah min hman sak ang a, chumi hma chuan eng nge sawi duh hrim hrim i ngaih pawimawh i neih? Sawi sawi tur chu ka ngah ve lutuk a, mahse te ka pawh khan ka sawi deuh tawh tho in ka hria a, i tun hnaia ka rilru a Pathian thu ka dawn thar ve chu Pathian hian a tha ber min pe thin tih hi a ni tawp a nih chu, a chhan chu i hun engemaw chhung chu Ka nunah hian eng eng mawni ka tawk ve a, i mimal nunah te, i chhungkua ah te, tin hei keimah nun hrim hrim ah hianin hei zawhna ka ngah anih chu Pathian hnenah hian zawhna ka ngah em em a, Lalpa i ka tleirawl chhuah atang te pawn tikhan i rawng te pawh ka bawl ve a, ka thei ka phak ang tawkin i ka theih ang ang te pawh ka ti ve thin a, mahse i Khawvel thil ang zawng te leh keimah pawh leh lamah chuanin khawvel thil te pawn ka mit an ti enge an ti vai ve ruai ruai thin a nih chu. Chung angah te chuan Pathian hi ka zawt a ni. Lalpa enge awmzia enge enge i duh engtinge tiang ringawt te hi chu a ni thei bik lo ang a tih te kha Pathian hnenah hianin ih enge ka vui vai ve nih chu. Chuanin zawhna kha ka ngah lutuk a mahsela Pathian chhana Keimah chutah chuanin ka tawngtaina hian Pathian thu ka dawn chu aw ka nunna Lalpa chu fak la, a thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh tih hi ka dawng a nih chu. I Pathianin ka nuna thil tha a tih zawng zawng hi ka suangtuahna bak piah lam thil vek a ni a. I engtin khan ka sawi theihnghilh a. Germany Germany te thleng thleng pawh min tir ve dawn emaw Pathian hian ka la suang tawh ngai lo Germany ka kal ang tingin ha ka suang tawh ngai chu pawh chu Sinawt zai pawh ka nih lai khanin Presbyterian Church of India aiawhin chu chu hei ka in sawi thei na ni lo mahse ka aw Pathian vang pawh ni se ka in in sawi thei bawk kha pawh ni se aw a chhan chu kan chhungkaw dinhmun te leh thil ka enga amah hian khatah khan kal theihna hi ka nei lo hrim hrim a ni. Presbyterian Church of India PCI aiawh hianin Youth Delegate in ka kal ve a nih chu hmeichhia ah tah chuanin WCRC World Council of Reformed World Council hming te pawh kan thei ngei chu min lo ngai deuh ula ka ni deuh nuaih zel WCRC Kami General Council ah khanin Youth Youth leh General Council ah ka zu palai ve ngei a nih chu maw. Chung ang te pawh chu Krista vanga ka chan a nih chu. Chun chu kan sawi tel duh a. Khang thil thil tam tak te ka nunah hian Pathianin thil tha min pe tawh thin a. Keimah hian ka tana thil tha hi i amaw ka tih aia tha zawk hi Pathianin min pe thin a ni. Chu chu tunlaiah hei ka nunah chu chu a rawn thleng thar nasa em em a. I A thil tih that zawng zawng chu theihnghilh suh. Ani chuan i khawlawng te ngaidam thin a, khami chang kha khami hmang khan Pathian hian min rawn keimah hian a rawn ri dawt dawt ve a nih chu. Chuanin chumi hnuah chuanin Pathianin min hriat chhuah tir tak chu Lalpa hian a tha ber min pe duh a ni tih hi keimah hian a thar em em a. Ih Enge a chang chuanin i hei second best pawh ni lo Pathian hian maw i Pathian hianin a tha ber dawttu pawh hi ka tan hian a lo dah lo reng reng ka ngaihtuahna ina a suangtuah phak bak a tha hlir hi ka nunah hianin a dah avangin kei chu chu ka rinchhan Lalpa kha a rawn significant leh ta chiah anih chu kei chak Rinna chak lo, Pathian ringhlel thin, ring ring nghet thei lo, Pathian a ding nghet thei lo hi Pathian rin ka rin chhan loh theih lohna turin Pathianin ka nun hi ten a lo dah thin a, chutah chuanin Pathian hi ka tan hian a lo tha ber a, a tha ber hi Pathianin min lo pe bawk thin a ni tih kha min hriat nawn tir leh thin a, hei. hei malsawmin ka awm thar leh thin a ni chu ka lawm thar leh thin a aw ka lawm leh veng veng a ni chu maw chu chu tunlaia ka rilru a awm a nia ih thlirtute zingah te pawh Khatia ang hei nun in nunah te pawh thil ih disappointments ah eng lungawi lungawi lohna te leh thil chi hrang hrang emaw ah in lo nei ve pawh a ni mai thei a in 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 nei ve te pawh ka ring a ih a chhan chu hring nun hi mihring khawvel mita hring nun hi kan thlir chuanin thil fair lo hi a tam lutuk a amaherawhchu chu Pathian hianin I kan tan hian a tha ber min pe thin a, i a tha ber dawttu pawn lo a tha ber min pe thin a chu chu i i nunah pawh khan lo chhut lo thut ve mah la i hmu ve tho in ka ring a chuvang chuanin chu zawk chu lo ring zel a chutah chuanin Pathianin lungawina famkim leh i chu beiseina nung Krista a beiseina nung chu i a pek ve zel che ka ring a kha kha i tunhnaia hei ka testimony thar nih chu kha ka i inchah ai mah pawn hei ka lo share duh zawk a ni chu maw. Ka rilru a lo lang chu maw rawng bung riat chang 28 kei pawn ka duh em em tin Pathian hmangaihtu amah a ruat anga a ko va ti tan chuan an thatna turin engkimin min thawh sak thin tih kan hria tih kha nangmah nunah a lang chiang a lawmawm nu nu kan lawm tak zet hun tha min pe a. Ka lawm hei hei in buatsaih dan tur bawk ka lo hre lo ta hei ka tan phei chuan hei ka first time a nih chu maw hetiang ang hi ih Ka nu bulah pawh ui nu mahni chanchin sawi tur leh tiang vel ni bawk chuan tawng sual te pawh hlauh mek a tia mahse Pathianin min veng a niang chu tukin zingah pawh ka ka pa hian chhung inkhawmna amah nen kima min hria tih hi a rawn a rawn thlang nual ni chu kan sa ngai em em miah lo hei synod ve deuh mai ka ni ta Sunday zingah te phei chuanin khatiang kha ka nia mahse kha la te kha a rawn thlang a hei Kristian la bu lo mi kha a rawn thlang a nih chu maw. Ka hmui kawngkhar hi veng ang che, a chhia tha hriatna min pe ang che, amah engkim ah min hria tih kha a rawn thlang a, e Pathian min veng dawn ni chuan chuan inbuatsaih ngaihna bawk a hre lo a, Lalpa nangmah hei ka lo innghat ve tawp ka tia, engkim hei ka zaina tur leh thil engkim pawh hei min lo lakkhawm sak leh vek mai a ni Pathian chuan hei ka thiante leh tiang ang te khan chuvang chuanin ih ka lawm hei khatiang opportunity nangmahni kal tlang pawn Pathian thil tih miracles kha ka hmu leh teuh ni chu vawiinah pawh maw Pathianin min tihsak kha chuvang chuanin Nangmahni pawh lawm thu ka sawi a, in channel pawh Pathian in malsawm se i duhsakna sang ber ka lo hlan ve leh let ve cheu ni chu. Ani leh eng hla nge i sak ang? Eng hla nge min sak sak dawn? Lal chu tunlai chu Pathian nghah lampang kha lang ta. Chuvang chuan Lalpa Lalpa nghah hi a tha a ni tih hi i ka nunina ka mamawh ngawih ngawih a ni bawk a. Chuvang chuan khala ka rilru a awm a. Khala kha Pathian ropui nan i tawi tein kan rawn sa ang. Awle, kan lawm hle mai aw Nunu. Nunu in tunah Lalpa nghah hi a tha a ni tih hla min sak sak anga he hla a sak te lin a thusawi zawng zawng te kha kan za vai atan Lalpan mal min sawm sak mawlh rawh se tih hi kan duhsak tak ber che u ni e, kan lawm e. Lalpa chuan chaw lama chu nghak fan fan rawh beidawng lovin. Tichuanin i thinlung duh zawng te chu Lalpana pe zel ang che. Lalpa chu amah nghaktu te tan a tha a, a ti thawn ngai lo. Lalpa chhan damna ropui.